ole ngai thatu te invai in chibai le ve kule zantin aka thon thu soi lo ngai thatu te invai in lom thu ka shel chewa chuan lo langai thachun zum zel tur puing ka nge ning ka som chewa comment le share te hi chu tinge nge turin ka be ze ngam lo chewa amero chu like hi chu a har salem lo boka khonga in like kha invai in min lo pek sak cheu turin ka han ngen le bok chewani man lai hian khopa khata chuan mi panau pang tereu te mai deni sahi a uma deni sa chu an khwami te chuan denis mi mola ti in an soi china mi te chuan engwanga denis mi mola ti a kaungian ni ti chu tuna hian a chanchin kan soi changin kan reve thei do na ni denis sa chu anu nen chawa cheng an ni a anin chu phul hring nuam tak mai chunga ni in anin bula chuan huan zau em mai hi an neya an huana chuan anu chuan thlai chitim reng te a chinga mitai matak mai anyangin ar engemaw zat hi a voltel boka chuba ka chuan anin hnuaya pindan pakhata chuan wenda thatna hmun hi ala nei tel bokani nikha chu denis anu chu bazar lama anmamo chulang te lam turin akal chuak dona akal chuak ma chuan denis chu awin anena chuan denis ka fapa bazara thil chul te lam turin kakal chuak lok dona darkar khada changa darkar ni vel bor ka thangin ka ring kakal chua chungin in lam hi thada kalo engol turing ka du chi a tuna hian kan ar puite an tui opin an boma anum meka an bul na ya chuan tuma local ti reng suang che chuan in chung pu hi lo ti balin lo ti nok reng suang che o ti in acha a denis a chuan ole te reng mai kanu in lam chu lo ngai tua reng chu thatakin kalo engkol don ania ti in anu chu alo chang ve fata ti chuan anu chu bazar lama chuan akal chuak ta a anu kal chuan nu rei wak lawa chuan denis a pu chu anar puite vain via turin an tual zul lama ar in omna lama chuan akal ve ta ngala ma chi rei wak lawa chuan ar pui chu aboma omanin tu ema wang chuan aboma chang chuan arun kal chuak ta a chu chuan denis a chu ati thin ur ta hle maya abula tiang chu la in ar pui chu a han tin ta wai ya engwangin nge helan huna hian in local chua in van han mol em ve in bom lama le ngal va jau ti in alo out tuara ar chuan lo chang let ve ni om takin alo dok dolaka chu chuan denis a chu ti thin ur zwal sawin le ya chuan a ke chu na takin a han perta a chu ar pui chuan alo hlau ta em a chulai huna chang chuan atlan cheta dai maya denis a chuan ar pui tlan chia chu clear chui reng pa chuan chu ar pui mai chu awa han mol tak tuna chuan tuin nge atuite opkeu theita ang bodai to mai si a chu wangin ke man eng thilemo kati mai angai ni hi ati a ama chu an arin chunga chuan valutin ar tui chu ti keu tumin achunga chuan awa thuve taku maya ma chi chutia an thut vele chuan ar tui te chu awai chuan an lo ke zo ta veka ake kormong zona te chuan ar tui chu an lo kai ber tanuai maya denis a chu rang taka thonga lin amang ang ta le a oile engthil nge mo ka ti ta khele kanu in na satakin min haw nge do na ni hi engtin nge ka ti ta kang kanu in min hawlo na turin enge mo ruwa manna ka siam nge ngai ni ti in angai thwa ta rau rawa ti chuan anu haw apum pel theina turin anu lo ti lom dan tur chu angai thwa ta a in chunga chuan valutin anu tan chun chu tur tui tak mai lo siam sak atum ta ni ti chuan denis a chuan anu tan chuan a chun chu turin sanga tui tak lo kan sak chu atum ve ta a free satang chuan sanga chu a han la chuaka thirbela chuan a han kang ve ta a chutia akan mek lai chuan
anu in uain ne na sangha kan chu adu hle ni ti ngai tua chuak le in uain nan da that na lama chuan azukal le ta a abo ma jang chuan uain chu her ho in novin alo do a kanu alo ho huna chuan atan e tur tui ta kalau siam sakani ti te asia thuna chuan alom ngotang le ti in angai to a chuti lai chuan chaukalama chuan thum aseta thuta chu enge ni sia tumin chaukalama chuan manhmo takin atlan chhota a machi a manhmo e mawang chuan uain a her ho na tep chu op le na chang aseta lawa uain chu te pachang chuan alo bo chuak ta char mai ni deni sa chauka a hanlu chuan zote in asangha kan lai alo laru lai chu a han muta a deni sa chuan thinjim tak mai hian sangha kha da le nga ru engwangin nge ilo la ka ti in a han out tuara deni sa o alo sha vele chuan zote chu sangha nen chuan manhmo takin atlan cheta dora deni sa chuan sangha chu lak le sak le tumin tiang nen zote chu alo zui vele ngala chutia anin kwal vel na lama chuan chauka le sitting room vela bungrua te chu an sutluta rem rum maya deni sanu in chuara pangpar khoi te po chu abom chop chuan chuada chuan an lo tla a khoi na bom te chu a ke som tanwa mai boka machi chuta po chuan deni sa chuan athil ti poi zong te chu ngai tuana chang ala she reng lawa zo te ne na changa sangha lak le dan tu ringo chu alo la ngai tua ve charani atopa chuan zo te chuan sangha chu thuthleng chunga hian adata a ti chuan deni sa chu a hlau e mawang chuan tukvera changin pon lama azuang chuak ta a deni sa chuan sangha chu la in dokana a handa a ti chuan uen thlile turin in hnuai lama chuan azuk chuk vele ta ni in hnuai zuklo chuan athil mo chuan a chhong kher mai le uen te chu chuada chuan an lo tling puwa umaya chuta chuan deni sa chuan barel chu atepa awop lawani ti ain che chuak ve ta chawa oile engthil nge mo ka ti le ta khile kanu in na sa takin min haule nge dona ni hi alo ho ma nge yin heng uen te hi kalau shuk fai vek angai dona ni machi engtin nge ka ti ta kang kanu lo ho ma nge ya kalau ti fel vek angai ni ti in angai to a ti chuan hun enge mo chen a hanin ngai to deu wang nuwa chuan ti dan tur thadeu mai angai to chuak ta a anu changphut da thatsa hote chu wala in uen chunga chuan a han phul ta a machi chuada uen bua chu atam tham e mawang chuan enge mo zat a han phul nuwa po chuan chuada uen bua chu ala koi nuai reng thawa chuwang chuan deni sa chuan changphut chu alang bel le zela anu changphut da thathau zong te chu awai chuan a mang zo ta vek mai ni ti chuan deni sa chuan fing in te mai hian ti hi chuan changphut te hian uen te hi an hi bral vek tu ni hi tuna chuan ka ke po hu mi alavin in chung lama ka chhole thei to dona ni hi ka van rem she ta kem a han ti vela chuada uen bua a changphut azuk phul zela wang chuan uen le changphut in belbom chu tuna chuan alo dia koi nuai to maya chumi chunga chuan deni sa chu a han kalta a chu a phekok bun la ya chuan loka yin a kalna china pianga chuan fia tak mai hian alo langkul zel maya chu deni sa chuan reng lovin chaukalama chuan avakala ama anuta na uena thito sa chu avala a kanu lo ho huna chuan a changha tui ti zong tak mai kalau kan saka wangle uente ain mai thei tura kalau chop sa ve ka wang hian awa han lom don tak em ti ten angai tua vela ma chi chuta chuan a phe kho ka thil sen kai a kalna nu pianga fia ta kalau langkul zel mai chu a han ho ve ta a chu anu in aron ho ve huna chuan
a thinchim biao dona ni ti pu a she thiam ngal veka ole tuna chuan du thlan tur pakhat chau ka nei ta ni hi kanu lo ho huna min haulo na turin ka birung mai angai ani ani lo chuan a hola ya kalo omani chuan kanu chuan min hau mai bu ni lovin na sadakin min vodu nge yang ti en angai to a ti chuan anu lo ho huna a thinjim tur chu lo ma chon ngam lovin mun pakhata chuan a lo bi ru ta ringot mai ani in a chua sana changa darkar khatvel aliam nuwa chuan anu po chu bazar chang chuan aron hong ve ta a in chunga ron lu rwa chuan sitting room a apang par khoi chua ta lo tlake nuai mai te chua ta ke thlasen lo langkul mai te an chuar lo nuai mai te le mun tin reng mai lo nok nuai mai chu aron munga la a thinjim lutuk chu ain zum zo talawa Dennis khong ei om kom lo chungin in chunga hian engthil nge ilo ti hi lo chuak ngal wat ru ti in aw tuara anu o chu sereng ma che Dennis a chuan alo changam mi alawa anu chu chaukalama chuan local phein oven bula Dennis a ke pani lo lang chu a muta a ole Dennis heng thil zong iti nuwa hian min ma chon ngam lovin ilo bi runge yang ti hi chu karing sa reng alom ithil ti zong hian min tilom lovin ka thinjim tak zetani ma che hemi chang hian ijir lai te ijir chuange ero ka be se chuwang chuan tuna hian local chuak la hun cha pek che kaduni tuna hian ibiruk na huna chang khan local chuak la hepuan than hi bazara wakal puin iwa shal don ania chu iron ti hloling the ni chuan ithil ti te wang hian kangai damang che ti in asuita a chutia anu ina soita ka chuan deni sapo chu athla alo muang ve le ta a abiruk na huna chang chuan aron kal chuaka in thiam lo mel taka anu chu ron en chungin tlon ti deuh hian aron nui deuh varvara anu chuan puan than shal tur chu lo pe in Dennis hei hi bazara chuan vashal nge tumang che ati a Dennis a chuan rang takalo la in ole kanu te reng mai kalau shal e mang kaputa da tup mai ro ti in alo chang ngal vata ti chuan chu puan than chen rol khat chu bazar shal tur chuan akal chua pui ta ngalani Dennis an bazar awatlen vele chuan a thei to paringa awin apuan than chu a han zuar kwalta a kapuan than zur hi lo en teu amoin a thate mai ania ti ten a han fak ve vela nu pakhat hi abula chuan rong kalin Dennis an na chuan ipuan than zur chu a than a se nge a se vak lo chuan anem chi nge a khong chi hak te nuwa mangem chuan engtiare nge elo zur to inei na re to em ti ten zona tam tak aron zota a atung nim e mawang chuan Dennis a chu alo thinjim ta ngal ringota chunu ne na chuan nang ang midil chut le chung nim lutuk ne na hian kathil zur hi shal kadu reng hle nem alo ti ta maka chutia han soi zo vele chuan chunu po chuan Dennis a puan than zur chu leitum bik to lovin ngoi rengin akal san zui ta ni chumi nuwa chuan Dennis a chuan apuan than zur chu shal nge tumin azwar chunjum vele ta zela kongsi ramhun pakhata chuan milim loading chu muin abeta a chibaile kapu he kapuan than zur moi tak mai hi idu zong ani em ingoi reng ani chuan ile du anga kangai don ania amoi reu te mai nia o ile ni chuan in chirmi alawang ti in abimul mola milim chuan engma chui lovin a ngai reng chuan alo la renga chu wangin Dennis a chuan apuan than zur chu ale du anga angaya abula chuan da in lama a hon san ta ni Dennis an anina watlen chuan anu chu pona lo omin ar chu alo pe me ka Dennis a chuan anu hena chuan kanu kapuan than zur chu mi pakhat
fin mel tak mai hne na ka shalani ti in a han shil ngala anu chuan tak mo anhe na chuan engza din nge ishala ti in a lo zota Denise chuan aman kalau dil the ngil da yalum ma che lungai mia chu o kanu kawakal lenga aman chu kawadi le mayang tia soin bazar lampan chuan man ho takin atlan kir le ta a ma che milim bula awatlen chuan milim chu adin nga ya chuan lawla ding reng ma che Denise puan than da iro alo to mia lawa Denise chuan milim chu bele in ole kapuan than da kha in lama ilo hon dai tu ni ti ka sia lom apoi love ma che amani ro min pek nge anga yani aman kalau dil theng hil che wangin lo lam le tu ring karun kir le wang ani hi a han ti a amai ro chu milim ani mia o wang chuan lo chung the chi jia jang ani chi lawa hemi tumbo hian Denise chu chang lovin alo ngoi le renga Denise chuan milim chuan a chung chu a she thei lo anga nga yin aya ring le zwa zokin a han awa kapu poisa chu ka mamonia khonga yin min lo peti ti in a han sei non le ta a ma che chu da bo chuan milim chu alangoi reng thawa Denise thin chuan twar to lovin abula tiang chu ala a milim lu zo na chuan avuta wak maya milim lu chu lo thlonin leya chuan arun lumta a ma che chu da chuan thilmak deuh mai hi lo thlengin milim lu tang chuan rang ka chak poisa thir paruk lai mai hi arun lir chuak ta a chu Denise chuan makti taka en chungin achara milim chuan athil leina manatan poisa alo peta anga nga yin in lama chuan phur takin a hon pui ta ni an in atlen le ve le chuan Denise chuan a poisa hon chu anu chu entirin ente kanu hei poisa chu kalau hon tu e ti in a han shila anu chuan makti mel tak maya lo en chungin hetiang za poisa hi tuin nge pe che ti in a lo zota Denise chuan mi pakhat za mel tak mai in min pe ni ama chuan engma a soi lawa chuan mo kanu makdeu mai chu he poisa hi alu chunga alo da thadai mai muli ti in anu chu a han shil le ta a anu chuan thinrim mel tak maya lo en chungin Denise katu soi hi lo nga thati hun re lo te ka kalbo lok lanin kan ar pui ilo umbawa ar tui zong te ilo thut ke boka chuan in hnuaya kan wen zong te ilo ti bo zo le vek boka chuta ithil ti swal te thup tumin ka chang phuta tha zong te oina chuan ilo ti bo zo le vek boka chu mai bo chu ala ni lawa ka pangpar khoina te ka plate da tha zong te chuata ilo ti thlake dar nuai mai boka ithil ti zong hi alu tukma ma dewani ngai dam thei rual ni love ina chang hian kalbo ngal wa ru ti in avin ta tuara a hun phia ken lai chuan Denise chu wak tuma tin chungin in chunga chang chuan a chuak ta a Denise chuan anu chu a hlau e mawang chuan man mo takin in chunga chang chuan atlan chuak ta dora an ina changa tlan chuan huwa chuan mun pakhata hian avakala chulai mun alo mi te hne na chuan rang ka chak poisa thir ani te chu intirin ani dan te chu a shil ta veka chumi te chuan rorial tu hne na chu thu chu lo shil vele in rorial tu chu Denise chu muturin arun kalta a rorial tu chuan Denise hne na chuan heng rang ka chak poisa thir te hi engtia ini nge ni ti in a han zon non vele a Denise chuan mi pakhat fin mel tak mai le mi zaum tak mai in kapuana le na mana min pe ni ti in alo changa rorial tu in mi aron shwai chuan Denise ne na chuan chu tu mo ti in alo zot vele ngala Denise chuan ama chu Jasmine kongpuya thingkung bula milim pakhat ngoi ringa loading ring thin kha ni e ti in alo changa
chuta chuan ro rel tu le ami hruai chu maktiin anin endon ta he ho a ro rel tu chuan Denise anena chuan ma chi chu milim mai lo mani ani chu milim ani angin engma choi theile ti thei ani reng hleinem alo ti a Denise chuan o ni e ani chuan a ming min shil mi alo taka chin in soita ka chuan pumilima ani don chu ani chuan engma a chui ngai lo na a alua chuan heng poisa te hi alo da chani ti in ro rel tu hne na chuan a chui le ta a ro rel tu le ami hruai pa chu makti ta kai nen le in ro rel tu chuan Denise hne na chuan Denise ani le tu na hi min han shel te heng thil hi eng tika changa ti chan ngei ni ti in a zota Denise chuan kan ar puye tlan bo wanga atui okeu ka tumni chang khan ti in alo changa ro rel tu le ami hruai pa chu makti ta ka hanin en le in Denise chuan athil ti omjia chu a shi reng lawani ti an she thiam ta a Denise an athil ti reng chu apuye ni ti a shia lawa wang le tumlok sa reng a ti ani lawani ti an shia a chu wangin Denise hne na chuan ole mi pa Naupang te tuna chuan izalien ta e in lama hole to ro ti in a soita a chumi nuwa chuan Denise po chu anin lama chuan a hong vele ta a anu po chuan alo ngai dam ve to a chuta tang chuan Denise le anu chu lim takin an cheng dun ta zela Denise chuan thil poite ti fo ma che midang te ti na tum chung le thil thalo ti tumati ani miaw lo wang chuan a thil ti wang chuan anu chuan angai dam vele nge thin ani ole ka thon thu chiar ato phleng alo ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka choi le e ole ngai thatu te keini chu Denise anga mi mawl tak nu ti ta na ri ru ha na le buani thlen tu mai ni lovin kan nu le ba te chan buin atula pianga anmani chok jang khai tu ni vezel kan tum thin don ania ole tuna chuan pathian thu ilongai thlang u Philippi bungli changli na changa chang sari na thleng hian kan chia range lalpa chuan lom fo ro u katile pek thinang lom ro u indo theizia mi zong shia ni ro se lalpa chu anaye enga ma mang ang chu engki ma chung chai le dilin lom thu shil tel zelin indu na te chu pathian hne na shia tirin omjok ro se ti chuan pathian thlamuan na rilu reng shia chen lo khan in thin lung le in ngai tuan na te chu Krista Isua chuan aven sakang cheu he Bible chang hi kadu em maya nangni pu in lo ngai nat ve nge te pu ka ringa kanuna thileng pu lo thleng che lalpa a lom zel hi apui mo em a ma che lalpa lom reng nu nei tur chuan keima ni tin lalpa a kanoma ni tin lalpa biak na hun kan nei te Bible chiar le ni tin fian ya chong chai kan nei te apui mo hle a kanuna thil thalo le nat na te har sana te alo thlen chang pu in mang anga phili boy mai lovin pathian ne na chong chai va thi kan ti ta na chamber ani ti kan sia jeng achula pathiana kan rin na ngatlata ama be seya ama a kan umreng chuan har sanna kan tu huna po pathian thamwana chuan minlo chen chil zel don ani khowela kanom chung hian thil thalo jok ti kan chunga lo thlen ve chang a om thina chutiang huna chuan machon dan kan thiam thena turin ni tin pathian kan bel tlata chung chai le Bible chiar te kan ngai puimo a kan in thla da lo hi apuimo hle ni chu wangin kan nuna thil thalo le har sana te alo thlen chang pu a kan tal buai mai lo na turin ni tin pathian bel tlat le ama hnai reng chungin kan nun te phim khur takin i mang je lang u